chibai ule vo inchu Bible chungchang nga video toite kan siam ve le a chan chu lo du ve emo lo tang kai pui in om ve mia takin tia tu sakna nen ke ni mizo Christian te po hian Bible hi kan ngai sanga kan ngai na em Bible chher chwa te po hi kaushan Paul ang te po in kan tina sa thina tin then khat phei chuanin pena mani kut nge Bible bu pum ziak chuak to te po hi an lo omani hen ka shat pe hi chuanin an ngai sa nom hi ka ti ma ke ka tlin ve lo ka la tlin ve thei lo ania chher chwa ve tok kan ti thei om chun chulani ri ringot mai ke ni ang duang phe hi chuma se Bible hi ka ngai na ve ma Bible le lin sang te hi ka du ve thina ka nei ve nuala chuan a bik takin ka thian nu mai hian Bible hi min present tam to a kalom ma chuan buli ngot hi min present to ani chuanin hemi po hi hei lali suwa tong kam ho zong kha asenina in underline sa feka hetiang Bible hi kan lo nei ni ti po hi ka lo she ve lo re nga min shila ka fan du ve ka tia ama ve kin he min ron present le wanga mani lok kha na lo thlenga he ka lom ple nge ani chuan he kan han chiar hianin tam tak hi chuanin kan ril ru khoi bik te emo ti meyang nakina han chiar non le a zon bua ngai lowa tia han chin chia du bik te mo chin chia du dan sang om theyanga han underline te hi kan mang thina ni ke po miril ru chak lo hi kan ya Bible bung le chang hi ka hre thei lo em meya ka underline ve na sa thei lu tu kani ti chuan Bible underline na tur hianin pen te pencil sang hi ka mang ve a pen te ka manga ka du thu hi sam si lo pencil te ka manga hei heng te hi ka Bible pakhata hi chuanin hemi English mizo parallel Bible pakhata hi chuanin hei ka mang deuh char ni hemi pencil color hi chuan ta du thu sam lo a hei pencil tho ano pang man chi khop meya en hi chuan color sang ka lei le a mang le a ka du thu sam lowa Bible hi han chiara han tia han underline han chei te hi nuam ka tia ke chu chuan Google ka zong na salut tu kani chuanin Google hianin hemi Mr. Pen ti hi ka mu fo ta ni chuan an ron fak em maya a video ten da ka en ta hi ka test ve du ka tia Amazon ania hi kan pa in Amazon mi min cha sakania kalom em le nga la kan pa chunga po ti chuan hi ain ang lo ta hei pen pa ngai ang hi a om bok ta ni chuan color sang a om ta a hei cake hi sabon kan tlang ang kha ti meyang mo ol samnan ang kha ani deuh meya chuan hei ti hianin abul deuh chuan ti hian a her chhuat thei mai le zelani an ti tha khop mai hei Bible bung le chang thu sang an ziak boka cross nen an thiam hi ka ti khop mai sa pho hi Bible or Bible study pe Bible ngai hlu ngai sang khoi pe hi an tam ma thalai tam tak te po an la oma nu le pa te po bi takin nu ho hian an tina sa ma mak khi ka ti thei lu tuga an fak om hi ka ti thei lu tuka ni chuanin hi ka mang ve chin chak ta a that phot chuan midang
i ka sil ve nge nam dang ho i siam ringot ni lawin ka thiam tok in video ka siam ve don ani ka ti sa ra na ni chuan Mr. Pen ti ania an thiam hi kan ti khop he sticker kha an ronda tela a Mr. Pen ani lan chan lai ta ka khamo he Mr. Pen an ti chu he khan ti chuan hei han underline hianin i Bible khoina sa le underline ching tak tak in lo om ve ka ringa hetia han underline na i le lama langtlang le ang zel chi hi a om ve a poi thak hi ka ti khop me ke po ke pe chuanin Bible shim hi le sang hi ka nei ve no la bunga bruk nge lai ka nei ve to a chuan hei Bible hi han enila a paper hi pan me Bible i paper cha tak hi kala nei mi alawa kala mulo bokani apan ze hi ina tinge mani le o te hi ka ti thina chuan hi kan ti chinanga nam dang ho siam ringot ni lovin mot ke mani mi zo nge ina i kan share ve thei tur tan lo mang tang le man to re ulu tu ka hi kan mang chinanga mu fia thayang chuma na taka ti kher kha ngai chuang lo ta ki chu han chei pa te hi anuam ka tia Bible char te min ti phura nuam ka ti zong ania ti chuanin na te vati kher ngai lo ta he kuta po kai thei lova chuan le lama hian a lang tlang lova ni hi pan em ta lang lo tok chu ni lova ma se a kai a bet thei lo ti na ni chuma chuan a lang fia de to a hring kan mang to a eng hi kan mang le ang emo ka te lama ve thung yan mo fia thayang chuma inita hei lang tlang nya lawani chu hi ka du chan tak ania a tha hi ka ti reu lut tuka i chu Bible hi kangai na ve em maya Bible bookmark te hi ka siam ve chin hi po hi ka Bible bookmark pakhat ni a ni koma khanin Nawalong Kentucky kan vatlo tum khan an lo zuara chung dor a khan thil sang an zuara chuan Nawalong kan kal chin chen ani pa formin ti in nova thalak he an lo siam Bible bookmark hi ka le ve ne ani Amazon khan du ve in lo om pal tak lau chuan Amazon khan en ula Mr. Pen ti kha ani meya tha hi ka ti em meya Bible underline pe ve tak tak ten lo om chuan lo mang ve chin te cheu tha in ti ve ka ring chuan hi pin pa ngai ang kha ni le mei ta mo he lo ve in lo om takin ka thiam tokin karon siam ve ni chu in lo en ve chin don nia bye